Klirol kumsom pasaria upa wen hengi chu anau panlai na bawa hnuah thingtlang kho pakhata chung ko thade win fa atana la in mi har save tak ni mahse wen hengi chu anduatin an engol tha ema ani po in ama engol tu anule pathar te chu angai na in an bula chuan ahlim to hle ani nima sela kum enge mozat aralle hnu kumsom pasari aron tlin chuan anule pa te chuan ronjong mu in Beijing lama zerna thazok ani theinan an hruai hole a chuta chuan adin hun lo lo amek tu a omlo hnuah anule pa ten fa atan an lak siawu nen chuan an inhmel hriat veta a siawu ti po chu wen hengi pian pui ming ni in anule pa te chuan a unau nu thar chu a ming masa an lo putirani atira wen hengi chuan a chung ko dik tak a mole ta ka wang chuan anun chu a thazong en in thlak lok do ne mo ati man to a nima sela a be se ang chu ani mel ta hau lo mai ina thlen nu reilo te a siawu chuan lem changchanin a inti dam lo der ngal ringot maya rang takin damdoi ina an kalpui ngal chumitlaya zanria an kil ho tumpo chuan siawu chu ron tap chuakin anule pa te hne na chuan an fanu dik tak aron let le ta ka wanga ama chu an thlo thlak zui da yarin thu te chu asoi chiam maya an manga ive to lo tur thu soin thin rim takin akal chon ta daya a unau pa guwa po chuan alo khongain unau nu ang tak taka alo en to awangin wen hengi ron let le chuan ati hlimbik te chiam lo chu wangin apa hne na chuan hun enge moti chung chu an chen om chia khosa a chan pa hiana ina wen hengi om tir ri turin angena apa chuan wen hengi le siawi te chu afa te ve ve an ni thule chu ina om ve ve tur an ni thuwa changin afa parot na chu tha atilo burmaya nima sela guwa ero chuan siawi ril runa mel mu reng chu adu lawa wangin apa chu min nge ya tuma chuta wen hengi po chuan boina thlen tu ni chu adu lawa wangin chen oma om chu poyati lo thu alo soi ve bok ti chuan gowan wen hengi la gates te chu kengin a chan pa ina chuan a hruaya wen hengi ne na chuan ya na chu an chung komi ang che ani thule anu dam lo tlo tura US akal fo thu soin a om lo lai takani thu te chu a shil boka aron ho ma chu thamong taka alo om thei dur thu a shil boka wen hengi chuan she ruviau mahse awhtu soya piang chu a ovezel mayani chumin zan chuan amutna a amalo enkol selian tu a chung te thalak lui chu a hum tlata an thalak a en ringot po chuan a thla amwangin an hmangai na te chu a sherenga an kyanga hun man le thei chu a chak tak zet chutia amalo enkol tu anule pa tengaya thilangai tu aneu neu lai chuan living room lama ke pen thom hi a hreta tlat maya a hlau lutuk chu pangpar khoina nena be tumin alo chang ran mai nima sela rung ruemo ari chu in nei tu pa yana zok alo ni reng maya an thoma chuan guwa churon tlan lut ve ngalin wen hengin yana lu a chut na hliam enkol sakmol mol pa le tlon ti ti deuh hian wen hengi chu a unau nu ani thu a shilfia ngal zung zunga kumtam tak nuwa an mole dan tele arun lan le thut na chuan siawi ati amang andan te chu soi zelin ni relo te chung chu a ina omtir ve ri turin angena vane thlak takin yana po chuan alo rem ti ve mai bok gowa chwa nu chuan wen hengen yana chu lom thu a shila yana po chuan in hong takin wen hengi chu in hnuah amut thei thule ani ero in chunga amut mai tur thu a shila amai ro chu engthil po thlengse chong ni na adak room a chuan lut mi alo turin a shil lok thung chuta wen hengi chu chai deuh ti ti hian guanaw tak tak chu inya mo te ena zota mahse wen hengi ro chu ngoi renga kalchon da in a mela chuan ana ve hle ti chu a mu theya a chung kwa tak tak nena an in ton tira a hlim na le a phurna te in thalhel taka in ko a lim taka om ho alo ril ruk ve na te chu suang tu ana mai ni in voi khadang hnoli na omle ta si Beijing a school a kalni masabera chuan yana po chu aron lut lol maya kum masa a fela wangin class a chuan a thunon le alo ni aron lu phata tangin borok chu adang hal zar maya meichia te chuan yon chu an star ronin an school mi pa mel thale om thei ber ani boka alar vet vet le a
chuti lain yan ero chuan wen hengi ringot chu a in le vong thin chu leilok an nei laya wen hengi chevel te chu yana chuan thla alo lak sak thina ama lo star tu ten thei tui pe kan tumpo chuan hoi hom taka nar mai zelin wen hengi ringot chuan amitala a meiche tam takin an duron lain ani ero chuan wen hengi bak a in thei me ulovani chuta thogle khata siawi thian te chuan wen hengi omai mai chu an run ti boy ringota playground a chuan one bet tlatin meiche pakhat chuan nang he animo siawi chung kolak sak tum tu chu kan thian nu ilo ti du da thina wangin in ti hlum hia latum ti sha em ati ta ringot maya wen hengi po chuan siawi nen chuan in biak po an le in biak lo thua changin an po na chu adik lo zia soina tangve tlatani school bana chuan yana le wen hengi te chu hotlang che alo ma se yana chu wen hengi ma che a akal thina wen hengi po chu a thlamwan pha hle chutiang ani tin hunan mandlan thina wang chuan zoi in an in po chhove ta zela tum khat chu wen hengi do kana thalak pakhat lo chu yana chuan mu in wen hengi chu ama lo en kol se lian tu anu le pa ti angai lo wazota wen hengi chu ngoi de wangin hnuah zoi sap hian angai hle thua soyani yana chwa don chuan wen hengi chuan ati dinga klasa chuan muthu reng to lo tur le azirla ya chuan rilru be ve tak to turina rona chuti rol chuan ama boli tu telaka achana wangin lom thua shilbok chumi hnu chuan yana chu adak room aluta thalak nuam timi takani awangin churum chu misang sang le mun sang thalak kena khata chutia ngai tu ana film tak nena na atho mol lai chuan chaukalama e turim chuan a ko hle maya ave en chuan wen hengin asup siam alo suak mek chu mu in a han in chin che chu tuya tingang maya chuti taka siam thiam tur chuan wen hengi chu a ring phalo shim wen hengi po chu a fak na tong kam dona wang chuan alom ve hle a ama en kol tu anu le pa te na thoka an chwa apiangin anaw mi patan chuan e tura siam sak thin thua soizui chuti lain siawi chu athin rim hri thlak nan mi ba om thadu lo ho ko min aleng chuak fo thina tum khat chu gowan wazong mu in chutiang mi chu kom lo tura ati chuan siawi chuan alo vin le shap maya i unaunu ang po in min ngai to lova ama angin min ngai sak to lo bok ti in gowa ruala ho chu alo du alo bur mai chuta gowa chuan a unaunu siawi chu shwai holui tu mina kaya chu vele siawi chhapui pa churon inrolin an inswal zui tamaya gowa chu an tam ne ema wangin thilpoi tak a thleng man che pani nima sela a hun taka yana le wen hengi te chu an ron thleng man hlawa miswal ho chu pepper spray nen te chuan phuin ruma chuan an kalnan tlata chu mun atang chuan himdam takin an chuak ho theani an tlan chwa zong chuan hlim takin an nui ho dar hloma hun him chin an thlen vele gowan siawi chu hawin siawi la chu aya na sa in a thin rim zwal sawa tu ma in an ngai sak to lawa wanga chutianga khosata chu ani thu soile bokin khongai thak deu angalan chu atum ru hle chuti lain yana chuan wen hengi kuta pemte reute a mu chuan angai to hle ti hria takin a thadlo chu azon ngal wata chu vele siawi thik lutuk chuan yana ngai sanga hlo theinan abana chuan potin wen hengi lakatang chuan lang shana tumle ngal wat mayani an hokong a chuan uino te du om deu lak the hi an mua wen hengi chuan adu in a hlim ngal hle yana chu ina a hun theile theilo azon ngala chu vele aguwa chuan yanan uyangai nat lo thuron soin maktak main yana ero chuan alo rem ti hlau thunga wen hengi hlimna thlen tu ani mia wa wangin aran ngai nat lo takpo ani se en kola shelavani chumi zan chuan an uite tharming tur chu an ngai tu a yana chuan grade ti a phwa churatin wen hengi po chuan tha ati hle a an uite nen po chuan in me don hle in a shiani chumi nu chuan yanan wen hengi pema chuan damdo yan hoi saka wen hengi po chuan yanan angai sakna ti chu a she thiamin soilang kher lo mahse an inkara chuan indu ton na chu a chanti a mu thei chuti lai tak chuan gowa chu aron lu thuta
wen hengi shwai ho to tu ron kal ni in siawi po a in beng dai to thule in rem taka omadu thu te chu asoi boka nima sela wen hengi le ya na te chungoi rengin shan chu an la du lo ve ve a chuta ya na chuan lam thade usiam tur a sheta hlau mai guwa hne na chuan wen hengi chu uite en kol tur anei thule amma guwa chu ui allergy ne ani boka wangin wen hengi chu ho thei alani lo thu a soita rup maya guwa po chuan thil zia chu shethiam thuayen wen hengi chu adu chen ala thei tur thu a shil zui le ngala a chwa zong chuan thil zia a shethiam ti lan tirnan ya na chu a chai zui khera chutia an pani chawa an le ta ka chuan an lai dunin in khata an tlang le thei tur chu an hlim dun hle atu ka chuan wen hengin ya na hne na pangpar en kol nuam ti thu te chu asoya a ruma chuan engemaw zat alo khoinwal bok tin pangpar te chuan ni engan mamo zia te chu soi bokin a rumin ni a muthalo lutuk chu poya ti thu a soi mai maya chuta ya na an in ngai to adeu wang nu chuan wen hengi chu in chung ruma chuan a hruai chowa tukvera han hondar chuan chu room chuan ni a mutha in a room bul chia omani boka wen hengi chu adu ani phot chuan a in son chho thei tur thu a shil chu vele wen hengi lom lutuk chu khuma chuan a bok thlora a pangpar te tan mun tha tak ani tur thu soin yana chu lom thu a shil pa mol reng boka yana po chu wen hengi hlim mel chuan ati hlim ve tak zetani chutianga ni engemaw zat an chen dun hnu chuan chabi chu amma in kol to lovin kongkhar chunga chuan ada a lo chang po a wen hengin olsam taka ina alu theina na ati ani nima sela chabi da na chu asan de bawangin wen hengi chuan aban phalowa chutia lak tuma atal boy ve lai chuan yana chuan vanain wen hengi chu a en renga wen hengi ero chu azam e mawang chuan hoi chongam lovin anlung phuri te chu a ring dup hle maya atopa wen hengi zaklu tuk chu atlan cheta ringodani vandoi thlak takin chutia an in chai vel te chu siawi chuan alo morenga athin rim lutuk chu sangal borin mi zongin an huat ngei theinan engemaw tak ti chu atumani atuk chu parent teacher meeting ani angin wen hengin anu chu a thutna chuan thutti ratuma mahse siawi chante chuan wen hengi chu lo ko pengin tumlog rengin anu chu siawi thutna chuan an thutir daya lungnur ve deuh taka wen hengin en ringlai chuan siawi thian nu tong thei deuh chuan anu chu adu thu renga siawi thutna a thu ani thu a soi khum vel chiama wen hengi thutna awol don awang chuan siawi chu a hlim ru man hle nima sela a hnu deuh loka ya na chu arun lang hlol maya sid ruak chun wen hengi thutna a chuan va thungal chatin in ring tok takin wen hengi ai warun kalani thu chu asoya zirlai dangte an in ril ruk sap lain alaka achat na le amamo huna pianga a reng thina wangin wen hengi chu yana chunga chuan alom tak zetani zana chuan yana chu achan tenin a ina chuan e khoma chuta achan pakhat jok chuan yana chu chain wen hengi ngai sang em chan hi ka sheta e tura siam thiam matin ni hi ati chuan guwa po chu anui ringota chuti rwal che chuan siawi hne na tangin ko na dong zui siawi chuan chapur chungin a u hne na chuan wen hengin school bana amusement park gate bula in mutura ashil thule arun lan le tak lawa wanga lau tak chunga anga areng thu te chu asoya chutiang taka achunga wen hengin ril ruchia aput chana ria thiam lo thu te asoi vel nu chuan guwa thin rim lutuk chuan thudik tak po hriat masak tum lovin wen hengi chu na takena haungal ringota engwanga siawi chunga chutianga chedu chunge ani zotin achunga thil thalawa thlengani ewai chuan apoi tur thuwa shila wen hengi chu in soifi ana hun po pelovina chuak zui ngal thil thleng chu wen hengi chuan oi harsa ati zok le a engthil ma ati lo thu soin aril ru chu ana ve tak zetani rang takin yananen chuan amusement park an kalve ngala mahse siawi thu soin riat awang chuan in landu lovin siawi chuan au guwa bula chuan duat muhlu malo soi chara wen hengin ati du da chin thule abula chuan himlo tlata a in ria thu te chu soin a trap der na sa hle maya
tu ma in an mangai to lova in ria thua soiba chuan guwa chu ala mangai le mangai lo zotin guwa po chuan engtiglai poa anau du tak ani reng tur thu le adin mun chu tu ma in an chu sak theilo tur thu shilen a hnema win hengi chu run let le ma se an zinga se lian ani miaw lawa wangin anu le pa te po chuan siawi chu an mangai zuak tur thu shilin a hnemani chung thu te chuan wen hengi thinlung chu atina tak zeta athu sha te chu oi harsa ati in ngai thlak she omati hle boka yana po chuan angai thlak zel chu phal to lovin a benga lo hup sak ringot ani men hengi chuan yana bula zoi sap hian siawi chu a ko lo shim shim thule athu soi zong zong te chu dot vekani thua soya chu vele yana chuan karing chalom I in soi fi angai reng reng lo ti in wen hengi chu a shwai ho zui tak ngalani inan thlen rual chuan wen hengi chu a in pek ngal sok soka ama mangai tak tak tu anu le pa te bula let le adu thu chu soin thi sena in zom na nei lo ma se mangai na le angil nei na ne na an en kol thu soya ma se ya na chuan lo dangin he in hi ka in chawani to lova I in ani ve to alom ti ya shilin tu ma in ngai sak lo po ni se englai po atana a reng tur thu shila ama chu ringam top tur angenin engthil po thleng se aven him tla tur thuat yamani chu thua soi zo rwal chuan wen hengi chu loma wangin amit tu yalwang hiala yana thu soi te chuan atne in athlamuan pha hle boka akyanga om chu nuamati in achunga achatna te awang chuan lom thua shil zui ni engemaw zat aliam de hnu chuan wen hengi chuan thingtlanga achung te chu avatlo thut maya anu le pa te chu an hlimin an lo lom tak zetani chuti rwalin apa mela chuan ngai that lo na alo lang ngala wen hengi chu engwanga ama chawa local nge ani chu zotin Beijing lama chuan engkima thadle thadlo an zon ngala chu vele yana chuan lo chan khalin wen hengi chu achung de phalna thlapa ron kalani thule ani po chu wen hengi u chian thata kani anga ron kal puyani thu te chu asoi boka chuta che chuan wen hengi pa po chu ngai thata kena vele theita ni wen hengin yana chu anau pan laya aruma chuan a shwaya chuti lai tak chuan anau mi pa churon tlan thutin chuti lai tak chuan anau mi pa churon tlan lutin yana amu rual chuan a ubial pa ani le ni lo te chu azot ngala wen hengi chuan ani lo thu lo soivat ma se anau chuan tlan chiat pa in a chhai zui ve ngei bok zanri an kil holai chuan yanan ngai thua chiang lem lo hian wen hengin erong bola thiam zia te chu a soi hlol maya chu vele anu mel churon in thlak ngalin wen hengi chu le kha zir lovin in chung na ringot awa thole tholo chu azot ngala mahse wen hengi chuan lam siam vatin a phur chang chawa e tura siam thin thule nuamati wanga siam chawani thu te chu a soi boka anu po chunui vele thoma se wen hengi chu Beijing a chuan a hlim tak takem ti chu azot le a wen hengi po chuan dot soi ringotin anu le pa te chuan an duat le thule nuamati tak tak thuat changin lim ang dewalan lui chu atuma chuta apa chuan wen hengin doctor ni atum ngar ngar thin thule azirna sen so tur an nei lawa wanga shioman ti chin hle thu te chu soi chuakin tuna chuan anu le pa tak tak te kianga adu thu sam puitlin thei tura aum chu a hlim hle thu asoya chu thu asoi lai te chuan wen hengi chu in sum tak chungin atap zoi zoya thil thlen dan dik tak le an mani anga izia te chu shil ngam lovin ati beidon lo nan Beijing a chuan let le a azir lai chu azo nge nge yangai ti chu a shethiama inti pachang sham shamin anu le pa te po chuan chung ril taka chuan she oman ti ve hle a nunuam zok anei the nana du sakna sang ber hlan tok mai chu atana anti the sang ber ni in an shiani